Miracle Love, Ziaktu, Emmy Chhakchhuak, Chapter 21 Tinge, ngatinge khatia min en reng a? A awm danin ka ngaih tih that tawh lo vang chuan ka ti ban chap. Ka thianpa mah ni se a awm dan teh thut chuan awm nuamin min awm tir miah lo. Zorema bulah kan kal dawn emaw ka tia, mahse tumah kan hmu leh bawk si lo a. Ka dinna ngaiah chuan ka ding reng a, kawngka zawn deuh takah Zorina lah a ding tlat bawk nen ka thinphu chu a rang dawt dawt a, tlem chuan ka hlau ve tan deuh. Zorin, khawnge Zorema chu? Dawt min hrilh tih ring hlel deuh si, tilang ngam chiah lo chuan ka zawt leh. Mit ti zim sanin a hmui chu a pet sawi zeuh a, a kut chu a chet hrut a, enge ka hriat teh reng ni, hnung lamah ka lo pe tek dawr. A mit ko lehlamin san khum zauhin a kut a phar kan chuan a tukhum chu a tuai thuak a. Dawt ka hrilh che nih kha a ti ta mai e, a thusawi vang chuan ka meng kawk a, ka nghil dup thei e. Ka rin ang tak takin dawt min hrilh tih a sawi a nih chu. Chuan ka hlauhthawnna a zual sauh bawk. Engvangin nge dawt min hrilh ang? Tunang zan laiah kan in atangin dawt hmangin min bum chhuak a, chuan tu in nge tih pawh ka hriat loh in ruakah min hruai bawk a, kan pahnih chiahin kan la awm zui. Ka chungah eng nge tih a tum ni? Nang pa hi hlauthawng zet chuan ka ti vak, ka awki pawh a sang tha viau. A chhan chu tunah tak hian thil tha lam ka ngaihtuah miah lo miau a. Ka haw dawn, ka hlauthawng ru viau nan tih lan loh hram tum chuan ka ti a, a lam chu ka pan phei hlak hlak. Zorina chu kawngka bulah a din miau vangin a sirah kal pelh mai ka tum a, ka hmaah tak chuan a rawn ding leh chawt. Phawk zet chuan ka melh chho a. I haw thei lo, a ti hmuk. He pa hi eng nge hriat a? Eng nge hriat a? I zu in a fuh lo ami? Ka haw dawn heta awm chhan tur ka nei lo, Zorema pawh awm loh hi ka ti leh vak a, hlau deuh si, tilang duh bawk si loin ka awm a ni ber. Room ah sawn a awm ang a tih chuan awi lo zet chuan ka ner nang. A viau turah min ngai em ni? Ka ti hlak a, a hmui bawk chu a ti sawi leh zeuh ringawt. Tun tum chu dawt ka sawi lo. Umm, a ruah a tlak tih vel kha chu ka uar hret a nih kha, mahse room ah sawn a awm ka tih kha chu a dik a nia, a ti ve duah a, la awih chiah loh chuan ka melh leh ram ram a, awm se chu kan tawng hria in a rawn chhuak daih tawh ang ka ti ram hmak. A rui tih kha i theihnghilh a nih ka ring, a ti a, za lo zet chuan a kiai suk. Dawt min hrilh a, room ah sawn a awm lo a nih vaih chuan i chak dawn lo a nia, i rin aiin ka chak a nia a tih chuan nuihza hmel a pu deuhin ka hre leh nghal. Ringhlel deuh tak chuan room tia a melhna lam chu ka en phei a, inzau tak a ni hran lo a, mahse plan fel fai tak nei a sak tih hriat zetin engkim chu a inhung dik thlap a, bungrua pawh a tam viau a. Mahse a lang hnawk miah lo thung e. Room a tih zawnah chuan ka ding a, ka bulah Zorina pawh a ding ve run mai e. Hawng ta che, a ti zawi sup a, Zorema awm loh vaih chuan tiin ka hlauthawng ru lutuk chu kawngka pawh chu ka hawng hreh tak zet. Ka bula thaw hawk ri ka hriat rualin mi rawn hnaih hrut a, kawngka chu a nem hawng e. Room chhung chu a thim vek ti ila dim light eng lo te hi a lo inchhi a. Khawnge Zorema ka tih rualin ka hma lam khum kil lama rum deuh tuah tuah ka hre zawm a, ka hawi nghal vat. Khumin a hliah deuh vangin ka lo hmu mai lo leh nghal. Thawm a siam takah chuan amahni tih hriain room chhungah chuan ka pen lut vat a, khum chu kal hualin chhuata Zorema lo thu sawp nuaih bulah chuan ka thu thla vat. Room chhung chu a khar phui bawk nen Zorema nam rum rum a. Zoremsanga bul ka thlen phei chuan hai theih rual loin a nam nasa. Hey, Zorem i harem, a biangah chuan dawmin min en tur chuan ka siam rem a, mahse a hmel ka hmu chu ka inse ruh zui nghek. A mit ko te, a biang leh a hmui sir te chu a khem vel nual a, a rui lutuk nge mit pawh meng thei lo aniang, a chhing tlat. Tinge insual ziah a, zui in pawn tha deuhin in ve mai ta che. A awm dan har fim lo leh hmai vel pem nasa lutuk chu thinrim chuanin ka vin nghek ringawt. Ka thusawi chu sawi lo ang a ni, a bulah ka awm tih pawh hre lo ang hmaka awm chu thinrim zetin a ban bulah chuan ka beng hlak a, a na nge harh lem lo chuan a ner sawk. Khumah hian min lo dah chho pui teh, ti har ila. A rui reh deuh se haw pui kan tum dawn nia. Hnung lam hawiin Zorina chu ka en a, engmah sawi lem lo chuan min rawn pan ve mai e. Zoremsanga chu kuah tho in kan bul lawk khumah chuan kan thut tir a, a chat thla zui emawni a zawi nguai mai e. A palianin a rit bawk nen ka lamah rawn awn phei chuan ka pai nawk nawk a, ka zep lo mai ang, zu rim a nam huam huam bawk sia hrehawm tak a ni. Keimah pawh hian ka nam ve vekin ka hria. Tikhan lo awmpui la, drawer chhungah sawn a pem vel a hnawih tur damdawi a awm ang, tui emaw in tur thil dang pawh ka va la ang, Zorina'n a tih chuan ka bu ve nghat. Engmah sawi zui lo chuan a chhuak zui a, kawngka khar rual chuan thaw hakin khum sirah chuan ka thu thla a, khum lu lam nghengin kan thut tir bawk a, ka melh vang vang ringawt. Tinge hetiang tih hi i sim theih miah lo a, min ti mang ang thei lutuk, ngaihtuah loh che tum pawh hian ngaihtuah loh theih loh hian i awm thin, ka ti sep. Ding chhuakin drawer lam chu ka pan a, damdawi box ni awm tak lo awm chu ka hai rak rak a. I duh chuan i siam tha thei alawm ti ri ka hriat chuan khum lam chu ka hawi vat. Min en chuan ka hria a, mahse room hi a eng lo lutuk a, ka hmu fiah chiah lo. I harh maw? tiin ka thaw hap. Kan haw vat thei dawn a nih hmel. Ka thaw veng huai. Damdawi chu ka khawih ri rak rak. Room chhung eng phe ruai vang chuan pem thar damdawi tak ngial pawh ka hre thei lo. Khawnge room light on na hi le? Thaw hala tiin ka hawi kual a, plug ka hmuh rual chuan ka on nghal vat. Damdawi chu la in khum lam chu ka pan leh a, khum tlangah bawk chuan ka thu thla leh dat. Tinge chatthla khawp khawp a in a, in la insual zui a, tute nen nge in insual tiin ka en reng. A ni erawh chuan hma lam chu a melh ngur thung a. Tinge u bulah i zirna i zawm dawn tih min hrilh loh, nang hian min hlat chu i la tum char char a ni tiraw? tiin min rawn en a, chhang lo chuan ka damdawi ken chu ka hmet chhuak a, Zorema chu ka chhut hnaih dat. I harhfim hunah kan sawi dawn nia, khawi i pem kha damdawi hnawih phawt ila, intiharh la kan haw dawn nia, a tlai tawh, naktuk kan zin tur nen insiam te i ngai ve lo ami? ka ti leh vat a, a hmai pema damdawi ka hnawih tur chu ka ban rek a rawn vuan chawt. Ka zin dawn lo tiin min rawn en a, ka ner sak. Kei ka zin dawn thung alawm mawle aw, chuvang chuan haw vat ka ngai, dar engzat nge ni tawh reng reng le? tiin ka kut chu ka pawt let a, ka phone ka hmet eng zeuh chu ka thaw chhuak hap. Dar khat a lo pel tawh anih chu, rap thlak hian kan in atang khan 12 rik hma hretin kan chhuak kha ania, rin ai chuan a la tlai lo zawk. Nang pawh i zin dawn lo ti ri ka hriat rualin ka phone chu a rawn la nghal daih a, ka melh nghal haw mai. Eng nge maw i hriat le? ka ti hlak a, kan inmelh hnai bawk a, Zorema ka en chuan mak ka ti deuh. Zorema nam rum rum a, mahse a mitmeng chu a fehin a thim rap a, ni danga a zuin mitmeng nen a inang lo. Ni lo, a rui lo mitmeng ang chiah chiah a ni zawk. Nangpa hi i rui miah lo a ni tiraw? Zurima nam nasa bawk nen a inring bawk chiah si lo chuan ka ti chhuak tawp. Min melhna atang chuan a hawi sawn zui hmak a, ka ringhlel zual sauh. Rui e, Zorina nen kan in a, a sawi zauh a, a biang ve ve ah chuan keiin ka lam hawi tur chuan ka kuai her sawk. A pem lai ka khawih nge a ner sawk pawh chu ka hmu reng. A ni maw, khawi maw ka mitah hian min en leh teh, i rui leh rui loh chu i mitmeng atang hian ka hre chiang khawp a nia, ka ti hlak hlak a, a bianga ka vawn beh miau vang chuan min en lo thei bik lo. Nang pa hi i rui miah lo, ka rui, rui lo, Rui e, tak tak maw, i va meng fiah si ve, tlem tei hlim hlek pawn ka hre thei a nia aw, ka tih rual chuan dawt sawi tih hriat lutukin a mitmeng chu a tlan chhe nghal ruai a, ner nawngin ka vawnna chu ka thlah zui hmak. Huh, ka hriat loh hi ring a mawni, nanga rui leh harfim hmel hre hrang lo tur khawp a mawl hi ka ni i ni hria mawni le? Zoremsanga melh ruam chuan ka ti hlak. Chhuak lo zet a khuh khurh khurin a hrawk te chu thian der kual vel a, a awm dan chu ka nui a za viau nan nui erawh ka tum lem lo. Tho rawh, i ruih loh chuan haw phei ang, zing thawhhma kan ngai a nia, ka ti leh hap a. Zan laia dawt mai mai a min ko chhuak a min bum chu ka thin a rim rualin inhnial ka peih rih thlawt lo. Ka mut a chhuah tawh bakah haw vat ka duh. Ka sawi tawh kha, kan zin dawn lo a tih leh chuan ka che hlak. I duh leh zin lo la, Kei chu ka zin duh lawm le, min va thlah haw tal teh ka ti leh vak a. Aih tih zawng i min chhang chu ka melh rum ngang mai e. Rui der kual vel suh aw, ka dawh theih lai hian tho vat rawh ka ti leh hlak. Ka sawi tawh kha kan zin dawn lo ve ve a ti tlat bawk si. Hahthlak ti zet chuan ka melh mawl tawp. Eng nge maw i hriat ni? Ti nge zin lo vang chuan ka zin loh ve ngawt ang a ka ti teuh hlar tawh. Mahse, a thu rawn sawi leh vang chuan ka en haw ringawt. Eng maw i sawi kha? ka tih leh rual chuan Nupui ka ru ka ti anih chu a ti nawn leh a, ka hawi buai nak mai. Tunge ruk chu? Tunge chu chu? Ring ngam chiah lo chuan ka zawt leh a, he pa hi ka lakah a beidawng tawh lutuk a, nupui dang hi a lo ru tak tak emaw ni? Tunge nupui ruk chu? Khawngaih dah i thuk ru mi? A ngawi reng bawk nen chuan ka ti leh vat. A taksa che awk chuan a thaw chhuak hawk a, ka lam chu rawn hawiin Nangmah kha a ti a nih chu a tawng ring hran lo, mahse hre sual turin ka hre chiang mah mah thung. Huh, tinge zan in hi min tih der i tum reng a? ka ti ta thlawt. Ka mitah hian en la, ka rui lo tih i hriat ang chiah khan ka ti der lo tih pawh i hriat ka ring a ti takah chuan ka nui tawp riai riai. A viau lo teh, thil ni lo lo sawi lo khan tho la haw phei teh ang ka ti leh hram. Rawn thawh chu sawi lo, chhan pawh min chhang duh tawh thak lo. A tha e, min thlah haw lo tawp rawh, Zorina ka inthlah tir leh mai ang ti hmakin ka ding a, room atang chuan thinrim zet chuan ka chhuak a, inzau tak a ni lo ka tih tawh kha, choka lam chu ka pan phei, light a lo in off thlap a, inchhung chu a reh vek leh nghal. Khawnge awm le? tia ka zawn kual laiin Zorema pawh room atanga rawn chhuak ve ta hram. Hre lo ang hmak chuan ka kal pel a, Zorina chu a haw tawh. Inchhung ka enkual vel lai chuan inchung panna ni awm tak step a chhoh ka tum chu a rawn ti a, ka ding dat. A nih chuan keimahin ka haw mai ang tiin kawngka lam chu ka pan a, ka hnungah min lo zui zel tih pawh ka hria. Kawngka zawn ka thlen chuan pawh hawn mai ka tum chu ka hawng thei tlat lo. Ka sawi dat dat a, mahse awmzia zu awm miah lo a, chhung lamah chuan a inkalh lo tih ka hmu chiang bawk si. Tum buai duh suh, pawn lam atang a inkalh. Ka hnung lama mi lah chuan a lo ti sam et a, thaw hakin thinrim zet chuan ka beng dawt ringawt. Phone let leh nghal rawh. Ka beidawn tak hnu chuan a lam hawi chuan ka ti ta tawp. A teuh lo. Zoremsang, ka ti nghek ringawt. A tha e, keima'n ka phone mai ang tiin ka hoodie ip chu ka zen a, thil hre chhuak thutin Zoremsanga chu ka en leh. Chim awm zeta min nuiin a mit chu a rawn kan uk a, nichin khan dar zat ka en laiin ka phone kha min rawn laksak daih a nih kha. Khawi ka phone kha tiin a lamah chuan ka kut ka dawh a, min pek erawh a tum hmel loh nasa. Pawm ve mai rawh, in hi i chhuahsan dawn lo tih a tih chuan thinrim insum zet chuan ka thaw hap. A viau lo teh, i ngaihtuah ang ang hian che thin suh, dam deuh zawk chuan ka ti leh a. Tianga ka tih mai loh chuan min hlat tum zawk hlirin i ngaihtuahna i hmang si a, inngaihtuahna hun pawh ka pe rei tawk tawh bawk che. Mahse, a sawt lem si lo, ka remhriat danna ka tih mai loh chuan tihian ka ru che a, Ka tai ni tawh mai. Awlsam zeta tih chuan hahthlak ti lutukin ka en tawp. Nangpa hi i rui tak tak zawk a mi le? Ka beidawng chuan ka zawt leh. Thawk la hawkin a hmui chu a pet sawi zeuh a, ka lama rawn pen hnai rual chuan ka tawlh hnung dat. Mahse kawngka ka ngheng nghal der. Zorema nen pawh inhlat tak kan nih loh vangin min rawn hnaih chilh rang viau bawk. Ka rui leh rui loh chu feh ila tih leh ka bek ve ve rawn dawmin min kuai dak deuh a, tawng ka tum chiah chu rawn kun hniamin ka hmui chu a hmuiin a rawn khar nghal hmiah. Rang zet chuan nemsawn ka tum ve nghal a, mahse min dawm nghet lutuk tlat. Ka chang ve nasa in chhan let pawh ka chhang let lo chung pawhin min fawp lui char char a nih chu. Tikhan, ruih chu sawi lo, zu far khat pawh ka in lo tih i hria ang. Chuan, tuna ka thil tih hi ruih sual vang emaw, ka ngaihtuah chhuah thut vanga ti ka ni lo a nia. Rei tak ka ngaihtuahna ka hmang a, fim taka ka inngaihtuah hnuah rem pawh hi ka ruat, chhulh tumna ka nei miah lo. Min fawhna thlahin ka hmai si deuh thaw chuan a rawn ti a, a tawng zawng pawh chuan ka hmui chu a la rawn tawk leh zauh thin. Duh vang renga infawp ni ta lo chu ka hmui chu a sa ham ham a, ka thawk chauh ni loin ka thinphur thlengin a rang vek. Ka u bulah khan kal ka tum tak tak hleinem, ka tih der mai mai che nih kha, haw tawh ang ka ti ta ringawt. Kal bo ka tum anga ngaih vanga tiang a ti a nih chuan sawi vek mai a tha zawk. A laka ka rilru put dan pawh hi ka sawi vek mai ang. Zoremsanga hi ka duh lo lam ni loin inruk te chu a tiin a tih chi rih loh reng reng. BA final year kan exam tep tawh bakah ka nu leh pa te ka hmu ngam tawh nang. Kha khan thil a thlak i ring a nih chuan a thak lo tih i hre dawn nia, a ti sup. A nih leh i rilru ang tho ka pu ve ti ta ila ka tih chuan a mitmeng chu a danglam deuh rei lo te chhung chu nui sukin a lu chu a thing nghut a. Kha chu ka awih hman tep, mahse khatiang rilru pu tur chuan hun ka pe tam tawh che, chhana erawh min pe thei lo a nih kha a tih lai chuan kha kha chu ka lo ti vat. Chhuan lam siam tum buai suh, nang hian ka lakah rilru pe ve anih chuan a tha ting a, chuti a ni lo anih chuan kar khat chhung hian min duh ve tum mai rawh, loh theih loin ka nei dawn tho tho che a ti nghet churh mai. Sawi tur ka van der a, mahse pasal neih em chu ka la duh bik si lo. Heta tanga kan chhuah hunah engtiang pawn kan innei ti mah la, ka pawm ve loh chuan awmzia nei dawn chuang lo ka ti leh hram. A awm danah chuan a ngaihtuah ve tih ka hria. Hnehtu inti zet chuan ka melh ve ran a. Ka duh tih sawi ve chi ah pawh ka ngai lo, a ni lo zawnga lahin kan innei tak tak lo ang tih a sawi theih si lo a. Ani chuan ka lak atanga i kalbo thei lo dan pakhat chiah awm a nih chu. Khi suk a rawn tiin ka banah chuan min vuan a, min pawt kal nghal dawr dawr. Room lam min panpui tih ka hriat rual chuan ka chang zui ve tang tang a. Amah pawh chu ding chatin min pu zui nulh leh nghal. Kan room chhuahsan takah khan min luhpui lehin khumah chuan min nghat dawt a. Khum mawng lama ding luahin a jacket leh t-shirt phelh mawlh mawlhin kei erawh inhlauthawng lutukin ka en ta ngawt. Eh, eng nge tih dawn? A jacket leh t-shirt a phelh zawh a, a kekawr phelh a tum ni awm fahran a awm takah chuan hlauthawng aw lutuk chuan ka ti vat. Ka awki ka ti sang bawk a, a che chu chawl dawtin ka lam chu rawn hawi a, kan inmelh chiang ngang mai. Sawi kher a ngai ami? A la ti ringawt zui. A hmelah chuan nui hmel a la pu deuhin ka hre leh nghal. Ka melh rawm a, a mit ko rawn san ukin Kei erawh chil ka lem khalh ringawt. A ni lahin a kekawr pawh chu a phelh zui mai a, boxer nen chuan khum mawng lamah a ding a, chu veleh khum atanga chhuk tumin khum sir lamah chuan ka tawlh phei a. Mahse chhuk hman loin khum a rawn hniam sulh rualin ka kawngah min rawn chawi zui nawlh. Ka tukhum khuma ka nghah leh rual chuan ka bag zawn ve ve ah rawn innem khalhin hnai fahranah chuan min melh ta run a. Zoremsang han ti vaih teh, i chak lo ngawt ang aw. A taksa nem tawng tawng chuan ka ti chhuak nghek ringawt a, a lian si, a rit bawk si nen nem sawn chu sawi lo, chet pawh zu han che eih lo a. Nang te reuh hi eng nge thluak bur te reuh te ah hian i dah a, nui deuh chunga tih chuan ka che chu ka tawp dat. Engtia ka tih che ngei rin a? Ka mitah min melh reng chung chuan a rawn ti leh a, ngaihtuah dan leh rin dan chu ka nei a, mahse ka sawi chhuak ngam teuh lo. Tunna ka ngaihtuahna awm hi i hre duh em? tiin a rawn awm hniam ruai ruai a, a mitmeng thim deuh khap chu sawn thlain ka hmui zawn chu a melh zui leh ta ngur bawk. Min fawp leh dawn a nih ringin ka che sawn thei bawk si lo nen mit chu ka lo chhing ve ta nghek. Mahse ka rin loh lam daihin a che. Ka khabeah chuan a hmuiin a nawr vang vang a, che sawn mai lo chuan ka khabeah a hmui nghat chung chuan a nui suk tih ka hria. Ka mit erawh ka la meng ngam lo. Zan in chu ka ti lo ang, mahse zan dangah erawh chuan Sawi zo lo chuan a nui leh suk. Ka khabe leh a hmui a la insi reng bawk nen a tawnga a nuih te chuan a lo lum ve hawk a, ka thinphu chu a rang dawt dawt viau leh nghal. Ka sawi tawh kha kar khat chhung hetah hian kan awm dawn, i duh emaw duh lo emaw i rilruah khan heta tanga chhuah lam hi chu ngaihtuah duh suh. A nih loh chuan kei pawn ka neih ngei ngei dan tur che ka ngaihtuah ve thei a nia tiin a nui nghawr leh dawt a. A awmsawn dawn emaw ka tih laiin ka khabe chu a seh pial ralh a. Ip zui chawiin ka kut chu ka chet ve. Mahse ka chet dan tur lo hre lawk ang maiin ka ban rek ve ve ah chuan vuanin ka lu zawnah chuan a nem bet zui chawt a, ka meng chhuak ve nghal vat. Mahse eng emaw tih chak deuh chu ka nei tiin chim awm zet chuan min melh a. Engmaw? tiin ka kut chu ka tal deuh a, mahse a hmer nghet salh thung. Lo nghak la tiin a mit chu a siai zeuh a, a mit ko leh hmai tlem khem deuh chuan a ti luhlulin a tihsual hmel ngawih ngawih, a thip te hi a ti ve lo emaw ni? Tawng leh ka tum chu a rawn chet hrut vang chuan ka tawp leh dat. Ka kut chu a kut pakhat chauh avuanin a kut lehlam chu a rawn chet a, a kut chang sei thlurh hman atang tawh a nalh ka tih thin em em chu ka chalah rawn nghatin muang changin a rawn thai thla riak riak a, ka hnarah thai thla zelin ka hmuiah a tawp leh dat a. A kut changin a tawhna chu a mit chuan a chhui thla ve zel bawk a, ka khabeah rawn ti tla zelin ka nghawng a thlen phei chuan ka taksa chu a mur seng seng tawh. Ka nghawng sir lam chu a kut chuan a tuai zeuh a, then sukin a kun hniam. Zoremsang, ka ti hman chiah, hmui lum ther therin ka nghawng chu a rawn si a, ka thawk ka hip let nghal vak. Ka che deuh a, mahse ka bana vawn kawp chu ti nghet zual sauhin a taksa rihna hmang chuan min delh zui bawk nen chet ngaihna pawh awm tawh loin min dang chep vek. Lungngai suh, ka seh lo ang che. Nui deuh chung chuan a ti a, ka nghawng vun nem lai chu a lei hmawr chuan a rawn liak zeuh a, ka phu zawk thei. Zawi muang chuan a fawp zui dek dek a, ka thawk a pangai loin ka taksa chu a lum leh pup pup thin. A fawp rei tial tial a, ka nghawng chu nautein hnute an hne ang mai hian a fawp dek dek ka ti mai. A changa rawn thip leh zawk thin vang chuan ka mit ka chhing leh sawk thin. Rei fe hnua a che a tawp takah chuan muangchangin ka thaw chhuak ham ham a, a tawpna tiang hrimin ka nghawng chu dam zet hian a fawp leh a, ka kut a vawn chu a thlah thawl zui ta bawk. Muhil tuang aw tiin ka sirah chuan a let thlah a, ka kawngah rawn kuahin a taksa si chiat chuan min pawt hnai a, thaw ham hamin ka chhipah chuan a khabe rawn nghat zui. A lungphu ri dawt dawt chu ngaithlain chil ka lem ri khalh bawk. Tuna thil tih khan min ti â lo chauh a nia, a hrehawm ka tih chuan dawt chiang takin ka sawi. Engtin emaw ka taksa hian nuam tihna riau a nei. Zoremsanga thinphu ngaithla chuan mit ka khap fak fak a, tihian muhil se a mut ngheh hunah ka tho ang a, in atang ka chhuak thei lo a nih pawn a phone dah that zawngin midang phone ka tum nghet viau. Muhil rawh, a nih loh chuan thil dang ka ti leh ang. Mut chhuak aw ri hnawk chuak a ti ri ka hriat leh chuan mit ka chhing vat. Nui che dawtin min kuah nghet leh sauh a, ani pawh chu a thaw ve suai suai mai. Ka thawmhnaw ah khan zu rim a nam vek a, ha chunga mut a kuah che chuan rim chhei tih leh ka ring sia, ti pawh hian nam tho mahse a zia deuh a. Thil danglam ngaihtuah kual vak vak lo khan muhil tawh rawh a ti leh mai. Engmah ka ngaihtuah bawk lo e ka ti hlak chu a nui ringawt, a tawng tawh lem lo. Kei pawh chuan mitchhing chung chuan a muthilh hun chu ka nghak a, a awm zawnah ka awm miau vang chuan ka muthilh ve mai loh nan tiin a thinphuri chu ka rilru chuan ka chhiar kauh kauh bawk. Tu emaw tawng ri thum dut dut chu ka mang hriat leh ruai thin. Ka mut a chhuah em vang chuan mang lamah ka lut leh riai riai a. Tluang deuhin in kal dawn nia, Zoremsanga ti ri ka hriat chuan thawh phanh pawh awm loin ka thu chhuak nghal zawk. Khum sir lamah chair ah thu in a hma a bag chu phone be reng chung chuan a khawih rak rak a, amah tak phei chuan kawr pawh la ha lo. Boxer ni loin towel a lo veng tawh a, a sam atanga tui far fep fep danah chuan a inbual zo chiah nih ka ring. Chutia ka en reng lai chuan a che chu tawpin ka lam chu rawn hawi thut. Hei, amah pawh rawn tho chiah, a thiante pahnih kha i kutah ka dah nia, Zorema'n a tih chuan a mi biak chu mi pakhat chiah rin ka nei nghal. Zorina mi biak tih leh khum atanga chhuk ka rual a, a sual zia chu a bul ka thlen hmain an inbe tawp daih leh nghal. A phone chu a sir mai a thutthleng banah chuan a dah a, rang zet chuan ka ban a, min dang miah lo leh nghal. Nge nia ka lak a ring lo zawk. Phone ka hmet eng chu ka meng bial kawk. Tunah dar 11 leh minute 24 lo ri daih tawh. Tuk pumin ka muhil tihna nih ber chu. Chuan engtin nge kan zin tur chungchang kha ni ta ang? Ka thiante tak hian min rawn biak an tum lo emaw ni le? Tun angah chuan ka awm lo tih hre ve tur chu an ni tawh sin le. Phone chu hman mai ka tum a, a in lock tlat leh nghal. A hmaa a password a hman thin chu ka chhu lut a, mahse a lo thlak vel hmak. Vawi tam a password chu ka risk a, mahse ka hlawhchham thak. I duh tawk tawh chuan ka lo la tawh ang chu, Zoremana tih chuan thinrim chuanin ka pe let ta ngawt. Hei hi eng nge a? A bag lo khawih chu enin ka ti leh. Phone ka khawih chhung khan thawmhnaw pawh a lo inha fel hman vek tawh. Ka thawmhnaw leh mamawh tur te nih kha. Bag chu melhin a ti ve mai a, kun hniamin ka en kual dan dan a, ama thawmhnaw vek an ni. Mahse nizan khan hetiang a awm awm pawh ka hre lo ve, nge ka lo hmuh hmaih zawk? Engtin nge hetah awm thei a, nizan khan ka hmuh awm pawh ka hre si lo a, ka ti chhuak ta nge nge. Min chhang mai lo chuan a bag chu a melh vung vung a, Zingkarah Zorina'n min rawn pe a tih chuan ka meng buai nak. Maw maw, zingah Zorina lo kal maw? Ka ti vak a, ani lah chu a lo bu nghut ringawt. Ka thaw chhuak hap. Engtin nge ka hriat loh theih zawk ni? Nizanah a mut hnuah thawh ka tum kha a nia, ka lo muhil tlang daih a, chutah amah ai aiin ka la mu tuiin zinga Zorina lo kal pawh ka lo hre lo chu a nia, ka va han mawl chhah tak. Zingah an zin hmain a rawn kawi lawk a, chuan dar sarih rik hma khan an chhuak tawh, lo intifai vel a, Eitur ka lo va buaipui ang a tih chuan Zorema chu ka melh ngawt ngawt. He pa hi a thil tih hi kal tlangpui a tum tlat emaw ni? Kan buai thui hmain duh tawk teh, kar khat chhung engtin nge pawn pawh chhuak lo a kan awm tawp thei anga, nang chuan i thei pawh ni mai thei. I thawmhnaw te pawh awm a. Mahse kei ve hi ka thawmhnaw leh mamawh te pawh awm ve lo a, bakah ka chhungten ka room an luh chuan ka zinna tur vela ka ken tur engmah ka keng lo tih an hre nghal ang a, min biak an tum ngei ngei dawn a nia, tunah hian kan zin lo a nih pawn a haw mai ang ka ti leh hap. Beisei nei zet chuan ka melh ran bawk. Khami chungchang kha chu nizan khan ka sawi chiang tawh viauin ka hria. Lo intifai la, i thawmhnaw i thlak duh chuan ka ta hi i ha dawn nia, i sawi kha khawiah mah kan chhuak thei lo a, chuvang chuan nalh taka inchei kha a ngai lem lo a ti hmukin min kalsan daih. En zuiin ka nui ro hak, tunah khan a thinrim ve ngei emaw ni? Keimah zawk hi thinrima lawm lo tur ka ni lawm ni? Intihfai tum lo chuan Zorema chu ka um zui a, choka lamah a rik rek rek vang chuan ka phei ve vat. Rawng te a bawl thiam ve maw ni? Dawhkan bulah chuan ka ding ve reng a. Inbe tha leh teh ang. Hei hi chu fiamthu na chi pawh ni miah lo a nia. Tunah pawh ka pa te min biak an lo tum tawh ngei ngei ang ka ti hap a, muangchangin ka lam chu a rawn hawi. Ka be tawh, zingah ka rual a, kal angin an ngai che a ti ve nghut. Chu pawh ni se, nakin leh zelah min rawn biak an tum leh dawn, chumi hunah chuan dawt i sawi zel thei lo ang, ka ti leh. Tinge maw hriatthiam duh miah lo ni? Tinge min hlat pawh chu i duh em em a? a ti ta nghut. Min melh ve run a, kei erawh ka thaw chhuak hak. Chutiang zawngin ka sawi lo, hetia inneih ringawt hi a lawm dik lo ka tih zawk chu nupa ni tur te chuan a tirin inkawp a inngaihzawn phawt te ngai a, chuan kan duh zawng leh ngainat zawng te kan inhriat tawn sak te ngai leh a, thil tam tak tih tur a awm asin, i ngaih anga awlsam kha ni lo ka ti ta thlawt. Ngaihtuah ve ni awm tak chuan a ngawi reng a. Tunah hi chuan level one atangin level five velah i kal nghal daih tih i hria em? ka ti leh. Chu chu eng nge pawina, inngaihzawnna chungchang tih lo, a dang zawng zawng kha chu kan inkarah thleng vek tawh tho a, nang leh kei hi kan inhre chiangin kan duh leh duh loh zawng thlengin engkim kan inhriatsak tawn a, chuan inngaihzawn chungchangah pawh khan kal kan loin bul ṭan ka sawm ngei bawk che, i duh miau si lo a. Chumi chiah khan chu eng nge pawina a ti ve nghut a, ka dang lel tawh. Chu pawh ni se, pasal ka la nei duh hleinem, ka pa te pawn an la phal dawn lo, kan exam hnai tawh bawk si, ka rilru i ti buai vek alawm, ti hian ti ang, haw phawt ila, chuan bul kan ṭan chang a, pangngai deuhin kan inkawp ang a, kan zirlai te kan zir zawhah hetiang inneih lam hi chu kan ngaihtuah ṭha dawn nia, dam dap chuan ka ti leh, hrethiam ngei se ka duh hle bawk. Ka duh lo a ti bur chu ka beidawng lek lek. A tha nih chu. Innei tur chuan mi pahnih rem tihna a ngai tih i hriat ve vek ka ring. He in kan chhuahsan hnua ka zui haw duh lo tlat che nih chuan min ti lui reng thei dawn lo tih hria la, inngaihtuah tha rawh. Ka duh dan ka sawi ve bawk a, i duh dan hi i kal tlangpui a, kan inah min dah let lo a nih vaih chuan vawi khat mah ka be tawh lo ang che ti tan tanin room lamah chuan ka pen phei hlak hlak a, room ah lutin kawngka chu ka khar ri bawrh a, ka lock zui hmak. Huiss, hmaan atanga ka vo nat ve na ber chu ka biak duh tawh lo thu hi ni ziah. Ngaihtuah chian chuan a ho ngawih ngawih, ka be leh ziah tho bawk si. Rei vak loah kawngka chu a rawn kik a, thil ei tura min tih chuan ka ril ṭam viau mahse ka chhang duh ṭhak lo. A beidawng nge a kalsawn ve mai a, ka kawrah nizana Zorema zu in ti ila ka kuah a ka buaipui velna a rim kha a la nam bawk nen. Loh theih loin ka inbual ve ngei chu a ngai leh nghal. A bag a t-shirt pakhat leh a kekawr chu ka la chhuak a, bathroom lam chu ka pan a, tuiluma ka inphuh tir sar sar takah chuan ka dam sawng sawng mai. Zorema hi ka neih duh loh vang ngawr ngawr a hnawl ka ni bik lo. Mahse tuna a nun dan leh che danah hi chuan inneia chhungkua meuh din chu ka hlauthawng a ni. Naupang chhia mai kan la ni a, dik tak chuan kan nu leh pa te fa naupang ber ve ve kan nih ve ve vang hian kan puitling lo dun lehzual a. Ni e, innei lang chuan Pathian zarah hna nei lem lo mah ila, kan chhungte vang hrim hrim pawn kan nghei bik lo ang. Mahse, mahse hi awm tlat a, mi chhungkaw chawm hlawm ringawt tura va mo kha ka duh lo. Ka u leh u Duati inkar chu lo dah tha pawh ni ila, Zorema hian tun ang reng hian min duhin min zui kawi reng peih angem? Tunah chuan ani pawh a la naupang a. Zu te inin buaina a nei fo a, a puitlin lohna tam tak a la awm a, tuna kan awm danah hi chuan kan chhungkaw thar din turah hian Pathian hi kan hlat riau a ni. Nileng chuan ka rilru kawmin room ah ka inkalh khum tlat a, a chang leh innei ta mai ila Zorema pawh a puitling phah zawk mai thei asin te ka ti thul. Ka u leh ka nu leh pa te chu lawm vak lo mahse an thinrim rei kher ka ring lo ka ti thul. A chang leh Zoremsanga ka mawhpuh. Tunge inhrilh lawk lo a inru tawp ngai ka ti thul. Ka pum a rawn ri rawk rawk a, sana banga mi ka en meuh chuan ka ner sak. Zan dar sarih a lo pel daih tawh mai. Zoreman a khat tawk a room kawngka rawn kik pawn ka chhang duh lo kha a nia. Mahse a luhlul zia ka hria a, hetianga ka awm reng chuan ka inhrek ril ṭam mai mai dawn tih lah ka chiang. Tunah chuan va haw leh pawh ni ila. Ka pa ten ka zin loh chhan min zawh chik dawn vangin ka tal buai dawn tho tho. Ngaihtuahna thar ka sen a ngai a ni tiin ka infuih mawlh mawlh a, room kawngka chu ka hawng dek dek a, ka tui hal tawh bawk nen choka lam chu ka pan phei a, mahse thlang lam tukverh bula Zoremsanga ding ka hmuh chuan ka ding ve chawt. Min hnungchhawn a dingin A phone chu a be mawlh mawlh a, Zorinpuia leh bawk a bia tih ka hria. A thusawi chu ka ngaithla ve reng a, ka thinrim thu leh ka neih duh loh thu vel chu a sawi ve nuah nuah a, a thian paneih chhun hnenah insawi thawl ve te pawh a ni mahna. An inbiak zawh a a rawn hawi chu ka lo ding reng min hmuh vang chuan nge a meng buai ve nawk. Mahse insiam tha leh vatin a phone chu a ak a, ka lam chu a rawn pan phei e. I ril a cham em ni? a tih chuan zep thei pawh ka ni tawh lo, lu chu ka bu nghat a, lo thu rawh tiin chair chu a pawt chhuak a, ka thu ve nghal mai e. Eitur i siam thiam a mi? Ah ka ti awmzia chu chaw te i chhum ve thiam a mi? tia ka zawh chuan a thiam thu chu a sawi a, a che vel chu ka en ve reng a, ka rin aiin choka a chet chu a khawr lo phian lehnghal, an inah hian choka a chet awm hi ka la hmu lo reng reng. Eisiam te chu nuam ka ti, mahse ka chhungten an zawng chhan ka hlau a, ka zep mai mai. Fiamthu zeta tih chuan ka lo ner nang a, ka hmaah chuan egg roll leh bawng hnute rawn chhawp a, ka lo en vat. Chaw kan ei dawn emaw ka tia, zanin chu hei ei mai rawh, naktuk atang chaw pangngai kan ei dawn nia a ti ve mai a, ka hnial bik ta lo. Ka hma zawn chair ah chuan rawn thu thlahin min en reng a, Keirawhin ka hma ei tur chu ka ei mial mial. Nilengin engmah ka ei lo a, ka rel ṭam lutuk ringawt. I sawi ang khan in inah chuan ka dah let ang che. Ngawi renga kan awm hnu chuan a rawn ti a, ka thil ei lai ka chawl dat. I ti tak tak em? ka tih chuan inngaihtuah muk hmel zet hian lu chu a bu nghut a. Mahse i thusawi kha i tih ve thung a ngai ang. Ka dah let che chuan pangngai taka bul tanin kan inkawp ang i tih kha a ti ve leh. Uar zetin lu chu ka lo bu nghal a, dik tak chuan ka bei a lo dawng hman tawh a, Zoremsanga luhlul zia leh a tih tawh a thlak mai mai ngai loh zia hrechiangtu ka ni a, chuvanga tunah pawh hetianga awm kan ni a, awlsam zeta a rilru a thlak chu mak ka ti lo thei lo. Kei pawn phut let ka nei ve ania ka tih chuan a mit ko min san khum zeuh a, ka hrawk chu ka thian kherh kherh phawt. Kan inngaizawng a nih chuan zu leh a kaihhnawih lam reng reng i ti tawh tur a ni lo, chuan insual tih vel te pawh ka tih chuan a ner sak. Min tihbuai miau chuan kan insual mai loin a tih chuan ka chek hlak. Min tiam dawn nge dawn lo ka ti leh hmak, tul lo tih hmel zet chuan a thaw chhuak hawk a, Tiam mai zel i a tih chuan ka khi sak. Ka pa leh ka u hian zu leh a kaihhnawih lam hi an ngaina loin in tak ngial pawh an in ngai lo. Chuvang chuan kei pawn ka ngaina miah lo. Chutiang ti ho pawh chu hnaih loh hram ka duh thin. Mahse Zoremsanga erawh a dang leh nalh. Zu a in vang hian han huat emaw han hlat emaw kawm duh loh phah hi ka tum ngai miah lo. Sawi tur dang la nei em? A tih chuan ka lu ka thing vat. A zu in leh insual hrat bak hi selna tur em em ka hre miau lo a. Ih, a ho viau nan ka zawt mai mai ang che. Engtik atang khan nge ka lakah hian rilru dang i put tan? Inhmatawna kan thut reng lai chuan ka zawt a, nui sukin hnuai lam chu a melh zawk a. Ka hmuh hmasak ber atang che khan a tih chuan ka ner nasa ngang mai e. Kan inhmuh hmasak na ber te chu higher kan luh tan tir a, devotion na a ka zai tur guitar min per sak tura kan sawm kha a ni mai a, guitar min per sak ni kha maw ka ti vat, a lu chu a thing nghut. Khami hma khan kei chuan ka hre tawh che, a tir atang khan i lakah thian rilru chauh ka pu ngai lo, mahse nang chuan thian ang chauhin min en vang le, nangmah hnimhnaitu mipa dang pawh ngaihzawng neih i duh rih loh thu a i chhan thin vang khan i kiangah hun tam zawk leh rei zawk ka hman a, ka hnaih duh vang chein thian tiin ka rilru ka thup mai chauh a ni a tih chuan ka ngawi reng ringawt, engtin nge inthup theih reng zawk ni? Chuan tunah chuan ka rilru put dan hi zep reng a ngai ta lo bawk a, kum tam tak ka duh a, ka hel ruk reng tawh chu ka ban phak mai a awm tawh a, min hnawl emaw min duh lo pawh ni la, pawi tihna ka nei lo, ka duh che a chu chu a tawk viau, mahse kal tir che erawh ka tum hauh lo. He hmun kan chhuahsan hnuah chhuan lam dang i siam leh nih chuan makpa chhung khung turin ka rawn luh khung tawh mai ang che. A tawp lam chu nui deuh suk hian a ti a, ka hmui chu ka tih pawrh khum nghek ringawt.